Hey, thil hi chin lo ko thil thleng kan ni hmela apoi hle ma ya ni hei an ron zia dan hian zo sab group ata ko kan awang ni hria he thil thlenga tuar tu hi not van lai phai dam doi ve ngam yani a apoi hle mai engtin om ze lang mo rui lo khoi la thil tu lo wa kut zro lan tam lo tu ke khota an de thabara a christian khota tan a pasal thazia lo ani ke karon zia ka dang ko ina boral chu ti khati ti kha comment tapo group dang tapo kan hulin karenga apoi hle maya aron kal phaya ki zurui ani karenga pakhat an rui fa ka mai thain vai ken a kong ron kal phai kha avat lo top maya khai a khape ve la nge ni kha thau zui ta lawa a boral zui ani rin awa a boral an ti ala boral ni chon tu na engma thu chiang ka shelo paper chu ti a case report ko ka tum lo chun ma ka shelo nge wang ti boy nge ni ko ka shelo la se ka sai do zo chu an so yang a lo boral tak tak emo ani chuan atum wang khana ti hlum kher lo ni thaya ti hlum kha tum kher lo ni the amaro chu ko tin a se zol chhuat lo ke tiang ki chu ti hi ka sai do a chu wangin kan in ti thin rema ken haw ni point ko tin thak ma tur te po hriat thi a tha khap mai ma ro thin rem chuan in som ta la khana a om viau thau a kan han in khoi na deuh chu ma se harfin tan chuan thil tam tak khi a in ven thei viau a rui lo kan ti thin wang hian kan buai thi apoi an tuna india dana kalpai bul homicide kan ti ang chi kha a oma tu al tha ni kher lo ni tum wanga mi ti hlum po ni chong lo kha om a ni mi ti hlum ni si tum wanga ti hlum ni chong si lo tual that case ang pui pui lak thei si lo kha om ve thei ni chu bns section zana te po kha lo an ta ula ipc a chon section dan hi som ko pa ko na kan om thina chunga chon anti nan mi in tu emo kha atum wang reng ni lawa kut avatha ka alo thi pal khan ama inven na le ai attack ma saka wanga a inven na wanga a ti po ni chong lawa a thin rima wanga mo io kut avatha ka alo thi pal si khan kalpai bul homicide ni thaya aum zia chuan ti hlum tum na po nei lo ma sala awa khoi a thi pa khan to that ang ni lo ma sala mi ti hlum case kana tang thei ni ti na ni bera ti chuan ti nan an lo in hau boya ma in thu thalo an lo na ya chuta chuan atu emo zok zok po khan thu an ka ra thu thalo lo om to wanga thin rima ku da wa thla ka a thi pha ang chi te ma tin ti hlum tum ni chong lo ama ro chu a khoi na lai an ti nan alu bora te a shoka ta khoi lai amo taksa nuk lai lai ang chi ya a khoi chon a thi thei ma yang ti hre chunga a khoi ang chi te kha thil tam ta ka thleng thei ni kha khan I tuna kan so yang tual that case pa ngai ni lo I kalpai bul homicide ka ka tiang case ka awar thai ti lai hi hre ta thakop maya kan tum wang shim shima kan ti hluma mi silai an lu kan ka pop mo at ka tiang thil chiang lo to tual tha nang chi ka chu oma ma ro chu hi chu ka tiang case kan ni lawa tum wang ni kher lo so mi ti hlum kha om thai ni an ti na kan film khur lo wang pon mi kan ti hlum thaya I sol pal accident a wang point na mi ti hlum thai ni an ti nan uin min ma ka hlau to ka wangin ka tlana chuta chon kong pa mu thaman lawa ka tlan kol na ma khan tuai mo ka su ani kha in to alu to pala ka su thua alo bo ro ta ka tiang chi ka tam ta ka om thaya chunga chuan eng ti kong zong pon ki kes phai ki chuan I a video khin en hlom vek ka renga mi pakhat ron kal phai khi pakhat ron kal in ron kal phai lai kha awasuanga ba to thutop kha ni ya self defense yom lo shima video khin enanga chu wangin ko tin se zol chho hi ka reng lawa te chuan chung case chuan a shem na po hi a zoi shan lo ti hi hriat a thakho maya kum nga ai tlem lo kum som thenga po sei thei ani in shem na po hi ka tiang case khan chung te chu thil om da ni a ten a thi pui thei mayang a ti hria reng chunga ko dan thak ang chi te ni pai chuan ka alana le zol a kum a tan hun chu ton khala po sei le zol thei te la ni a fine lấy in choi tir thei te pawh ni bawk a chung chu thil om dan ani a ka tu wangin ka ti hlum hlei nen tha ka tum hlei nen kan in suala kan thin remani pon kun min thak ve tho lom chu ti khati kan ti ni mai thei ma se khatiang ngot kha dan ma chon ani don ho lo wa
ati hlum chuan adu wang emaw adu lo wang emaw atum wang emaw atum lo wang emaw atum mi alo lo ti hlum ani pawh in tin tuna chuan thil chiang rang ani ti buainga a thingrim nan nei anga chuta chuan kutava thlaka avak ti hlum a chiang ta chutiang case chu police officer pakhat pawh in ti pakhat anupui kha tuimaw nen a ingai zawnga a khami vel ril runa thingrim kha insum zo lo kha a ngai zawng pa chu a ti hlum ani chutiang case te pawh chu awm ani chuta pawh chuan ni chu tual that pa ngai angin an ti lo a chan chu a thingrim thot insum thei lo kha pa kha ti hlum ta a chu vain culpable homicide ani a am tak ama chu ang che chu an ni pawh khi an in hau thingrim an sual buai to a chuta chuan pakhat thingrim insum zo lo kha vakal lein a va tlaw thut tapa a thi pha zui ta a ti chuan culpable homicide ani a adang om lo to a chiang renga chu wangin in film kura tha eng pawh ni se kan zalen lu tuka ni rui lo ti te kan zalen lu tuka rui lo tam lu tuka tanlak zo langai ti hi chiang khop mai ani lo chuan ho lam tak takin na kan chan fo wang ti hi a lo om em a ka kan soi ve hring hring bu hem khora tha khop mai kam tu wang ang le kam tum wang ni chuang lo hian mi kam ti hlum thaya chu tianga chuan thiam chan nam lo en tir nan self defense ti chu om te mewa mi in miron khoya miron thak tum wang emaw kan in le lo kan bung ro thil eng emaw te ran lo cherun ru emaw tianga than ron tho a kan lo in ven him na kan lo in khoi le ta